abul chan na chu lo longin Arthur chu amna chunga lat ema wang chuan a om dom vong vong chung hian alo mutop chuta a om atang chuan monster chikhat dum vek chu alo chuak thut chu monster chuan Arthur chu alo en reng alo la nei tul tul zui le ngal ma se tiang zong zong kha amu manglek chu ni in te sia chuan tho turin alo kai tho vak vak khi ni Arthur ren te sia an mu thut chu minute nga chok mu tir le tur le amu manga mu monster kha amu zo lo lo du thu chu choi pa bok te si chuan lo changin a thei to lo thu le jinga tangin a kai tho to a thau ngal tur chu na sil zui ngal soi chun zomin apu chuan hun pakhata akal pui tur thu le tho veta in pe vet tur chuan Arthur chu sil bok te si bok chuan ani kapui na silang che khan an hnuai training chu i du ta mi tin a zot Arthur chuan lo changin ala she chen lo thu le heta oma training chu a than mai thei thu chu a soi bok soi le in phim thu hian ko mangai mai thei sin a chan chu princess Inicia nangma veng him turin ko mangai yang a han tipa chuta te si chuan Arthur kong vuna chuan a han pi vak voi khat ma princess dia kau to lo tur le princess dia kau le chuan a thina rim le tur thu chu a sil bok in thak va turin Arthur chu sil zui ngal Arthur po chuan an ni nel to ti taka in thak tur chuan ka ru ma tang hian chuak pot ta che lo ti vele sin chu in thlakin Alduin ereli chuan atiam angein Arthur hotir nan lir the chu alo bo sei to ma se apu virian ereli chuan Arthur chu horem titlat lo a chan chu Arthur ran viriana offer a noya thil zir chu alo thlan wang ani chu ta Alduin chuan apa virian hena Arthur hotir tum chan chu an kingdom dan azom du wang ani thule alpha omna a mishing chen tir ve reng chu adik lo nia sheta wanga hotir tu mani thu chu soibok virian chuan lo chang ve le in hotir du lo na chan chu Alduin te bula chuan chiang takian soi lo ma se angai na to thu le heta cheng ve sila adu wang mai ni thu chuan alo chang ve le kin dewa chuan Arthur le te si te chu an lo thleng chu ta Arthur ho na tur tia an lo bo sei sak li thei chu apu chuan mang de in Arthur le te si te akal pui tur ne lampan chuan an kalta ni an tlan chan ta rei ve deuh tak an tlan hnuin virian ne na Arthur chuan khoya ngei mun soi kan kal na tur chu om ala hla em eng tiang a rei kan la tlan don pu ti na zot chu tia pu tia ka owang chuan virian po alo lom hle ole tuna chuan min nel ve deuh to ani mo pu ti in min ko to a kan thleng har to lawang alo ti ngal Arthur chuan lo changin nia ko om na le min khongai tua zir zelin kai mi zia ka thlak ve ngai lom ti in fiam thu chuan lo chang let chuti Arthur na soi mol mol lain te si chu Arthur ning chuan lo mu thlu chuti amu thlu virian an mu chu virian chuan na chan soin tukin chu a tho ma hle thu le ni zan lama po ama Arthur a ngai tu awanga amu thei lo thu te chu hril a chan chu te si hian Arthur mana kor chu ana ti alo shet ve reng awang le mal taka a om a hlo wang ani soi chun zom le in te si hian chen tha tak tak an nei ve thei lo thu le an nei ve po a an kom pai lo zel thu te princess ani awang hian midang te chuan an nial thei tak tak lo thu te chu a soi tel bok Arthur chuan thil chu a se chuak war jingkara princess tia alo ko laya a du lo na chan em chu a se thiam ve ta hle virian te si pu bok chuan ka soi du le pakhat chu ibula om hian chen tha tak angin a en che ni ti ka ria anui dan te po hi a chung ril taka tanga nui ti ka mu the ani a hlim nan thi li lo ti sak thina wangin kalome Arthur a han te pa chu ti lom thu virian an han soi chu makati ve deu a chan chu royal chung ku a pa ber ni si na pang ni na lom thu she na tel mi lawa a soi thei wang ani virian chu angai chan pha in a za pha hle rei ve deuh tak an tlan le hnuin mun pakhat chuan va thleng ve ta ti si chu alo har ve chia bok Arthur chuan thil ngei to anei le chu he tiang khopa ro pui ni si virian ereli chu heta dei an khe sila tanga hla taka
Engie ti chinang o ti ngai tu ani achan chu akal puina tu ri Virian chuan a hmel thia tha le a thian tha tak nia soiwang ani chu ta ring lo deuh hian Virian chuan an kalna tur kong khar chu a han to sop lo hong ta che kan lo thlen to hi a han ti pa al al an in ne hle ti chu hriat mai rei lo tia chuan Peter pakhat hian a lo hong ve le ngal Virian tiang vak vak khan ron ti ngai le nem bengong pok ani lo hi ti in Virian chu hau pa ngal bor bor Virian bok chuan eng po ni se hi ka shin thatak in me she ti na ka nei chewanga a ming chu Rinia dar ka san ani a mei chani thu te hun kal to le an malam huna anom dan tur chu a mu lok tir thei thu chu soitel bok Arthur chuan Miss Rinia ka mu awang che hian kalom tak zet ani alo ti ve le ngal Rinia po in ka mu che hi kalom tak zet ding reng ma te che u lo lu ru lo ti ve le ti chuan an lu ta an lu chu a chung vel chu rin a in alo fel fai phian mai Arthur chuan engi heta hian kan kalchan niang le eng tin nge min pui don o ti in ein nge tu pa no no an thut khom nu in Arthur chuan Rinia ne na kan thil ti tura hian soi boi ka tum lo viau na chu mech ini ti ka ria engi kan ti don ber ka po Virian na soi dan chuan kanu le pa te min mu tir thei don atia dikem ti na zot Rinia chuan lo changin chu tianga Virian a pu tia ka owang chuan alo nui suk Virian fiam zeu pa hian tu pan hi tar lam lama inei ve don ta ni mo lo ti le sham Arthur zo na chu lo changin a thil soi chu adik thu le chu tiang chu alna ti tur thu chu a soi tel bok midang te chuan ama Rinia chu diviner ti po a an shia thu chu a shil tel bok Rinia bok chu soi chun zomin ipu Virian na soi dana chuan I chung te ne na in mu I du ni na soya adikem ti na zot Arthur chuan ni e ka du ti na lo chang let ti chuan an en don ta atui da chu en kar tu din Rinia chuan Arthur chu shil a en pa te chuan anu le pa te pian mang le an mel vel chu ngei tu tu chuan han shil pa Rinia bok chuan in ngei tu na inu le pa te an lo lan vela diak tu mang che nang ma chu an mu thei lo che anga ma se nang chuan khami tui rang khan I mu thei don ni a han ti bok mun dang chu lo langin Reynold le list te chuan tuk thuan an lo ei don mek an thil ei tur chu Reynold chuan a tui mel hle mai Elise ne na chuan a lo ti Elise chuan lo changin a lo fak awang chuan a lom hle thu chu a shil bok Elise bok chuan thil chu ngai tu chuak Arthur kha hlom se chuan kan thil ei tur po hi a tui zol ngeang a thil ei du ber ang chi kha ni a trap chung chuan a lo ti pa le chutia Arthur an lo lai te chu a lo hre chuak khatia Arthur a bo len ta mai kha she thiam haran ti in an lunga la leng hle ni Reynold point thiam lo thar le keima wang vek ani nangma le nau te kha chanhim turin ka lo ti a chak ema wang ka lo ringa ma se nau pang ala ni ti chu ka lo theng hil dei ani in thiam lo deuh chung chuan a lo soi ve le Eli chu nama thiam lo vek ani lo thu le Arthur chu mi chak tak ani a khoya emo him taka a omarin thu chu in nem nan chuan a soi pa bok tuk chuan po chu an ei le thei ta lo Arthur a bo chu an tan chuan na chin loka thil thleng ang mai ni an ngai tak chet ti chu hmu thei bok chu ta Arthur chuan anu le pa te chu a lo be thei ta Arthur chuan nu pa in tha em ti na lo zot chu ti an fa pa o an sia chu ma kan lo ti hle ma se Arthur o nge ni ti chu an seng hal Arthur chuan ama chu ngei tu mani lo thu le a bo wangin Eleanor Kingdom a om thu te hetia lo biak he na chan po diviner special magic wangani thu te chu a shil hlom bok Arthur chuan soi chun zomin ka ti palutuk lo ho veta mu cheu chu ka chak lutuk ma se ka tak sa hian boina tlem ka to awangin treatment lak phot ka ngai dona treatment ka lak zo vela ka lo ho don nia ka tiam cheu han ti pa heta taksana anga anu le pa te bula Arthur an soina chan chu Virian eralit Eleanor Kingdom ma lalpa ni thin a train don wangani Arthur bok chuan hetia ka bo wang hian ma nin mo pu su la ka thei vela ka lo ho le don nia
chuan a top nan eng ti ka nge ka biak thei le don chu ka soi thei to lawa chung awang ti chuan thatakin in lo in en kol don nia ka hmanga in ka ngai lu tuk cheu a han ti pa Reynolds le Alice te point chutia Arthur tong ri an han hriat chuan an vengin an hlim ta hle a lo let le don ti an hriat phei chuan an hlim hle ni ti chuan an in biak na chu an ti top ta Arthur po a mi tuya parol na sangang mai ti chuan a pu verian hne na ti zirtin an hnuai a chuan kala omang ka in pe toy a han ti zui sin chu in thlakin te si chuan apa Alduin a rilik hne na Arthur a heta omtir ve tur chuan a lo ngin ve mek a chan chu Arthur an apu verian hnuai thil zir chu a lo thlan wang ani te si bok chuan min chan him da te ka thian tha tak ani da te thleng ni shevek to a chung te awang chuan oti ringot su thate hi chu ve thin ta che elf mi puite ngai dan tu ringat ngai tu alawin te si chuan a han ti pa anu Meriel a relit po in te si thil soi chu a dikka ti viau thui ne lo thlop ve hle Alduin po in o ani heta om chu rem ka ti anga ma se te si Arthur nin hian eng boina ma in siam tur ani lo a han ti pa chuta virin chu lo tong ve le heta om se a du na chan tak tak chu shilta ni verian chuan heta om se ka du na chan chu Arthur so naw pang saklia mai mai ani lo ti chu mi a te kan ningot lo chuan kan shavek ome chung te ani awangin kai hian Arthur hne na kan hnuaya training a du le du lo chu ka zot ani ama Arthur po in a du thu chuan lo chang ni na soi bo thil chalo emo ama atang boina eng po thleng se ama verin chuan mo phurna alak vek tur thuin e in tiam pa ngal bo ti chuan an vai in Arthur bula chuan an vakal Alduin chuan Arthur hne na min ngai dam turin ka du che ni moi lo tak takin ka lo te chin che a chuan nang hi ka fanu thin tha takin ni a chu mai ba ka pa tan a zir lai ma saber tur in ni bok chung te awang chuan he kan ke sila hian i om ve reng theyang han ti pa te sinu po chuan Arthur kan ti pal tak zet ani he tai om chung hian i in le lo ang mai in e mun hi i en ve chin do ni a lo ti ve bok Arthur chuan soi tura vai ruai a lom em wang ani Alduin chuan a han chi bai chu ta te si bok chuan a pa hne na Arthur hi hlim tak tak tu rain du chuan polama ka cho pui thei ngim vin deuh chung chuan a han ti pa anu le pa Alduin le Meriel erli te po chu nui suk chung chuan an in en top o an ti na ani mai ang chu ti chuan te si chuan Arthur chu chho pui le ta an bazar te Arthur an mu chu Arthur chuan no malo ti phian te si bok chuan ka thil ei du deuh na kal pui don chen nia dizar tui tak tak te omania no mi ti vi wang Arthur hne na chuan a han ti pa chuta na pang pakhat chuan Arthur chu alo nek thut Arthur chuan min sha thiam don nia alo ti ngal ma se chu elf na pang chuan Arthur chu mishing ani ti a sheta wangin moi lo deuh hian kong en vet a che mola mishing ni ang mo ma se mishing ni chuan a om thoe moi lo deuh chuan alo ti le chu na pang bok chuan king varian khan a zit ti don che ni mai thei helai mun ni chu mishing ta ni lo tlat alo ti a chin te point thlop zet hian ni chia thlok bong hal ro yom na king do ma khan valit le ngalang che an lo ti ve bok Arthur naw pang anga om ma seril ru pui tling vek to ti taka hei hi mi boolean ti chu ti in ai ngei tu sap hei wang hi ni ang te si po in elf naw pang te anel thei me lo na chan chu te si chuan Arthur hne na an ni chu ngei tu lo tur le an kal tum na chuan kal vet jok mai chu a du thu shil chu naw pang bok chuan princess te si tu nai chen pa hi mishing ani ti she ve reng om si a tingi kom du jok sol deu hian a lo ti le te si po thin rim hle chu naw pang bok chuan a ming chu soin kam hing chu favorite I've sar da second ani a lo ti chu ta Arthur chuan ani la deuh favorite I've sor khamo ti na lo zot favorite chuan Arthur thil soi chu a lo ngai thla chiang hek lo o niang chu ti na lo chang halvat ma se Arthur zo na om je sheu chu an lo nui vak vak a chan chu Arthur khan lardeu favorite I've sar kha ini am lo ti lawa lardeu favorite I've sor kha ini tro a lo ti wang ani chu tianga a ming a lo ti danglam saka wang chuan
Fairy po athin na rim hle chu ta Arthur chu alo doi du bik lo tinga ka ko wang sik han ka ti pal tak zet ani ma se kai chu midang hi an mindset ang tok zelin ka betrina tu na ka fiam thu po kha ngai thla chiang lang chuan i shemayang ka rin ai ni molde alo ti vele kap na ve ngang mai ti chuan Arthur de chu kal ngal mai in tum ma se Fairy chuan loading te u tianga min ti awang khan ka lom lo khop mai nang mishing kha ke elfian in suala ka chau che ingam do nem alo ti te si chu lo tong ve le ngal vatin engei she ta Fairy mi thar mai ni hi nung chang moi te hi zir ve thin te che lo ti Fairy bok chuan ka soi ni mai min nga mem Arthur Fairy chuan alo ti le i chana ka ha ke han ti pa Arthur chuan lo changin min chau chuan han ti do ni la alo ti ve bok an chan don ta mi pui te chuan an lo en thap te si chuan tran to ro le a han ti chuan an chan don ta tak tak chu ta Fairy chu chak taka lo tlangin tu nge ka ni ti hi ka mu tir don che ni mi ngai ne boka han ti pa chu tian hek tuma Fairy alo tlan chu Arthur chuan alo nek thal pop mai ka nek na viau chem e chak le thu khai soi bok chi a Arthur chuan alo ti ve le te si point tiang boina kha kan tu lo sin ma sin nang ma cho chuan ni kha ti pa in an kal tum na lam pan chuan an kal pe ngal chu tia lo le top Fairy chu a thian te point an boi pui ve ngal bo an kal tum na chuan va thlengin thil te po chu tui tak chuan an va e ti chuan an ti pa no no te si chuan training chu a chak le chak lo chu Arthur chu zot Arthur chuan a chak le to thui na lo chang te si point thian tha tak ni zelang o ke point ka konga he to po chu ve zelang alo ti ve bok an soi zo nuin hun chu a thlo ka ni meng chu Arthur chuan training na te chu alo nei zeu zeu to hela hi ekma ka kat lawania kat emo in lo ti le ange kum thum chu ral le ta angai ang thawin te si chuan Arthur chu alo kai thaw le mek to te si chuan amana power mangin Arthur kia chu na khoi Arthur mu po chu lo har thut mai an len ve to je te po kan mu thayang ole tun tum episode tan chuan tiang jong hil ni phot se ko in like subscribe comment share lama te khan chan min lak pui ula video dot le hi ran upload thoi kan tum don nia